thian dun thil tawn kum lama po kum som paruk mi lek kalania naw pang hlei tak po kani chungten min duatin na tho tir em po min tum lem lo naw pan lai chuan sawave kan ur thei hle maya ni tin school kal thin kan nia ni khat chu school kan bowin ina kamurun maya kanu phone nokia kipeta snake game su khelin chon dar som pahi bovel chuan kathian pasang hi alo luta school na nge ti in khan zota a school lo thule sabave turin kalo som che min ti a sabave na tur siami kan ti chuan kan huan chaka bung kung lian zet aum thule sawa ten an kan thu asoi chu mishila keipo sawave pe tak mi kani nen kal tur chuan kanin bot seita ani in kan chu hian tlaidar khatle chan ve vel ani to a chumi bung kung lam pan chuan kan kalta ani rinain nan huan po chu alo hlave viau maya an huan tham thlenma chi hian khiang kung lian zet mai chu ading ani an thama chuan tuite chu inin an tham saklam chu pan ralin bung om nalam pan chuan kan kal zela konga chho ve re maya ma se kan thil ti tum chuan phurna na satak min pi a bung om nalam pan chuan kan kal ngar mai ani reilo te abung om na po chu kan thleng ve tamaya bung kung po chu alo lianin azar po azam tuk maya azar atanga azung chukha poin le adek vek to a en reng poin chu bung kung chu au pato re ani ti a hriat thei ani kan phur ang nge in ara tlan tu sawa po an lo tam hle maya thilei kapsan te po an tam khop maya sawa te la in min ti na the an lo ti ang mai in thamuang tak chuan an thok so maya bu kuma chuan kalona aka pui ka thlen ma chuan ka tol thapala ka ta thum dur mai ka thian pasanga chuan ana em I hiam em min ti a kanalem lo ti pa chuan kalon thale a ka thian pa chu anuaya chuan ombok aka pui tang chuan kapsen chu tin wangin ka kap chu alet thave mai sanga win imhuem ka ti chuan amu thule alen thu te chu soin sawa pathum vel ka ka le nu chuan ka thian pa chu lo lon turin ka ti ve a sanga po chu lo lonin kan padi chuan aram chang piang chu kan kap ta a sawa te chuan ru an lo ne le ani ang sana en na chang po kan shelo thasiglai ani boka ni po an hiam rui to a thingkung atang chuan chukin sawale thelei kan ka thap pe chu charin rinain kan lo kam dim hle maya kan ip teken po akhat titi mai ho tur chuan kanin bot seya pen level ka pen ti chuan ral le lama thingkung sang deuh taka hian thil dum deuh taksaruang am nei hian min lo en rem chuni in mishing ang tap mi chienge mi pa ti po hriat theilo ani ngai than lo na po nei lem lo chuan kan kal zui thanga la thama chuan tuite chu inin kan kal le tamaya kan kal na tur ala hlat deuh awangin in sui deuh nok pa chuan kan kal zela hon lai hol vel kan then chuan ka taksa chu wat deuh roi hian ka hria awat tela reilo te chuan ka taksa chu wur ang mai hian awat tamaya kan hunglam kan hoit let chule michina thingkung atanga min lo en rem tu kha kan nuwa chuan min lo zui reng chuni in apum chu a thler sin doya aril te chu ain khai noya a 10 hour pa bob
ka hlau lu tuk chu kalna chang po shelo chuan ka ding reng maya min khoi ti ka taksa chuan a hriat rual chuan hlau lu tukin karak ta chiama ni kho shelo chuan ka tu tamai sanga chuan chena enge ni rule in hu em ni irak tak chiama ti in min lo pana chutia ni kho shelowa ka chu sanga chuan min soi noka ka har thelo chutia har thelowa ka chung chuan sanga chuan thil ton alo nei renga ti hian min sila leichara chuan in vom thlu ang mai hian ka in sia ka let topa eya tile thil kung lian zet chu den chu ka rual ngal maya kalua chuan thisen chuak sek maya ni khoshalo chuan kalo ve reng chu ni in abak chu ka hriat le chuan nang chu ilo har fel to ti in an huwa min sil ani reilo ten huwa chuan ke po chu lo har to in sanga ti in khan au chuan min chang reng lo min tan chet sana ka ngai to in ti harin kalle mai ka tum chuan ka thang thiang kung bul maya muzoi reng kam hu chuan sanga ni khoshalowa ti chu ka hre ngal sanga chu ka soi noka a har thei si lowa kamang ang tale maya ka yergan chu thiang kung bula chuan tungin sanga chu theilo chuan ka puwa kan kho than mol kan thlen chuan sanga chu atal tanok nok maya pok thei ni ta heklo amit e chu phok taka meng chum chuan a phun ri chul maya sanga tia ka soi nok po chuan a har thei reng lo ka rau ri tuk chu ka tan ho san taringot ani in chung ka lut chu ka chung chuan min lo en thap hlama ka dan le ka kora thisen kai nuai te chu an hu chuan mak an ti hlam khop mai eng thil nge ni ti in ka pa chuan min zota chana chang po ka helo kanu chuan min soi noka ka har chen chuan kan chan chin chu abula tang chuan zep nei mi lo chuan ka soi ta veka sanga than mola ka kal san thu te chu shilin ka pa chuan nui damdoi te piula lo bol fai ru ti pa chuan ka pa chuan asilai tela in sanga pa chu wa somin than mol lampan chuan an kalta than mol an wathen chuan sanga chuan apate an hu chuan alawin ro sa chiama apa chuan mande kan tumnga engemo ti min tum chuan kan kam mei don nia ati a silaya tin pa chuan an han nei pheya chuta sanga taksa tang chuan thil dum deu mishing ruang am ang hi alo chuaka chaklam panin atan chho tamaya chumi nu chuan sanga chu amuzoi tanoka reivak lo an boy som le nu chuan sanga chu po in lam an lo pan puita ani in an lo then chuan sanga chu an boy som hala anin chu mian khat thep to akhua singna sa in atung vai ringa enge asoi ti po hriat theilo hian aphun sup maya zan kho chuan tlangwal thin khat nen an teiwar pui phata ani chuti maya zelam apan tak lowa chuan engwanga hetinga ongne ti an thui chian chuan an huan chaka bung thinga sawa kan ve thu te an han hriat chuan then khat chuan bung huaiin aman ani don hi an ti a bung huaiin atha aman ti an hriat chuan sanga pa chuan atha ko ngai ani hi ti in asilai chu la in an huan chaka bung nelam pan chuan akalta bung bula chuan dingin lo ngai thatu nangni hoirim chho kafa pachunga in thilti hi kadu lo hle mai kafa patha hi in lo chu zalian don nge in chen hi ka phin dar vek don ti in ain rosa thom engma reng hriat tur omlo
hlo chama hola atum der silo bung kung bulvel him te chu chokle thot thota ti chung po chuan are hian are tok tok mai ani nakin dewa chuan bung za chu thline tang mai chuan aron chem hing taloi loi maya ana te chu aron thlahum hum mai khirim chetak tak mai chuan chu lai bun chu aron lo khat feka sanga pa chuan hetinga chelo hian in ngam ani chuan loin lan ro bung thuma kalo chu nok nok tiang cheu ti in a chem hum ngit so so pa chuan a in ro san sakher mai thom ana satel tela chum cha tak mai chuan thok le khata aron bo huka a chem ken chuan theito pin alo vailet ve bok na tora ra loi chuan chulai bun chu a thang khok rum mai ani khat tokin silai chu apuk le ul thina chum chu han kiang deuh thin ma se ai na sejok chuan aron bo le thin sanga pa po chu a chaw ve viau to than fimin a bol hu vek to ani ma se akal chan ber tilo tling lova ho chu atum kher lo mai in ti chak thar le in ama chum cha tak mai chu ahan vai le tak tak chu akiang phei do do maya na tora ra loi nok nok kara chuan phunri bur buri po aul nok mai chang le chu chum cha tak kar atang chuan savalian tak ni om him thla lian pui mai hi a thok chuak le thin atop nan ti ni om tak hian thlipui ri hum ang main chulai ruam chu aron ri huma chum po chu voi le khata kiang do mai bung le ra chuan ha uk lian jet mai chu a huk te duma azun le ek te chuan sanga pa chu aron vom vak maya asilai chuan han ka papa afu chiang bok aniang are mak mai ma se leilama lo thata mai lo chuan chum ang mai hian ain hlom top topa kol rom lam panin athok bauta ani engi mochen chu thom reng reng om to lowa thil rim chetang mai po om to lo chum dum cha mup te po chu abo vek to atira chulai mun khodur ang mai thim khup le bo rok rit tak mai po chu arun zieta ani chuti lai chuan bung chak loka chuan room dur dur thom chu a hria sanga thange ani ringin ka fapa lo horo le kan ho to ang eng ma hlau tur om to lo kama hian kala kein inung karun dolange tin kholam pan chuan akal ta a in an chen nu re lo te a chuan sanga chu lo harin a khosik te po chop le chilin a tha zuya arun thachuk vele tamai ani tun chang hian chumi bung lam pan chuan kan kar le ngai to lo ani atop ta ole milo subscribe tu tele he ka channel mil suta milo ngai khak sak tu te jong song chunga lom thu kan soya tin he kan channel te hi khungai taka milo share sak le turin in khungai na kan ron deal ani e mang tha zakule